ole Thawnthu Ngaihnawm o manlai to hian lalram zau teu me persia le chainaram inkop khopa zau optu lal hi a oma chu lalram chukum li lai nget takading to hi ani a chu lalram ro rel tu te zinga chuan thafal deuh bik hi a oma chu lal chu a fing ema adik poka a khwa le tuite chuan an ngeina a then ramte chuan an hlau hle thunga ama zong ain alalram chu a so ngetin ati zau so zel boka lalpa chuan fapa pani aneya sariar ale sarzama mana te anni anni u naw chu in mangai thiam tak anni lalpa chu alo thi chuan afapa upasok sariar chuan lal thut thleng chu aro chuna kum eng emoti hnuwa chuan anaw sajamana chu tartari ramro pui tak optir ve in chu persia ram chunga ani lal sariar chuan nupui aneya chu anupui chu amangai ema he khovela hian ani aya mangai le du zok hi anei to lo lunglu le thomnu moi tak te pe in nuam satakin akhosak tira kum eng emoti hnuwa chuan anupui chu meiche sual le di khwa lo tak ani ti amu chuaka abum dan te a hriat chhuah chuan athin rim te em meya chu anupui diklo na awang chuan arilru anal tuka aram chunga ti dan phung pa ngai po zo theilovin a khon bol upamin hne na chuan anupui chu that turin thu a petarup meile he thil thleng hian lalthin lung chu a khoina ngoya chu wangin meichia reng chu mirin omle midik om theipo in aring to lo hialani he khovela hian meichia tuma rin tlak an omlo khovela hian meichia hitlemte chau omsel a tha ang ti in ngei dian asiam pha hiala ti chuan lal chuan a khom bol upahne na chuan ni tin nupui thar ron pezia turin thu ape chung anupui te chu atu ka tha ngal zel tur anni khom bol upa chuan lalpa thilti dan chu adu lo hle meya ma se anhial ngam si lova lalpa nung chang loin thlak ta le anun ron dan em me chu an rampum mein an mang anga lunga in an tapa an chia lo lo tok an omboka lalpa chuan zan tin nupui thar anei sia atuk zinga areklum sia boka lal khon bol chuan fanumel deuh mai pahnih anei ve boka a upazok chu sehezarada ani ano pangzok chu dirderzate ani thunga sehezarate chu nulafing le huaisen deuh mai ani fin na thu tam tak apaya thiamna sang tak nein khovel chanchin te damdoilam chanchin le mifing chanchin te ashele pokani chu mai anilova persia ram chunga nulamel thaber ani ang anti huai alani cheu poka heiwang hian khombol upa po chuan a chuang hle ani nikhat chu seheras te chuan apa hne na chuan kapa kan lalpa inzan tin nupui thar anei sia le tuk tina atilum sia mai hirap thla ka ti ema ti top dan ngei to tha in ka sia atita apa chuan adikalom ma se engtin nge iti top ngot theyang ati lalpa chu pasala kanayang mole ati engtina I thlua ka boy ni lo mo lal nu pui te chunga thil lo thleng te hi ishereng ani lom ni ati ta chiama kapa ka sia alom katum hi ka lo cham ani po in lo thima ila ka poi tilo ka lo til lo chuan kan ram chunga nula tam tak hi an nun na ka chan him sak do na sin ati khombol upale afanu chu eng mo chen anin hniala ma se seheraz te chuan athil tum chu atum ru ema wangin apa chuan anel ne talova atopa chuan lalpa hne na chuan afanu ngei nupuyata na pek atum thu chu shil atum ta chu thu lalin a han hria chuan mak atilutuka ti hlum tura a khombol fanu ron in perungot
mei tur chu makati a engpo ni se nupuya lo nei phot chu arem ti ta thova in nei hun thlen ma chuan sehera zade chuan anaw hne na chuan kanaw du tak dinner zade lelpa ka nei huna chuan a hne na kan khum pin dana iria lu ve phalna ka dil do na alo rem ti hlo chuan kan pin dana chuan iron riak ve anga theinghil mia lovin khowar ma da kar khat vel lo oma min kai thawang che chuta chuan ka u khongain I Thawnthu Ngaihnawm takha ni chua ma hian min hril le ro iti don nia ti chuan lelpa in nun rong taka a khosak dan hi a thul pha thei hial ma na chuti ani chuan mihring nun phung pa ngaya kan hruai kir le theiang ti in a cha sa ta dia ma duna zade chuan a u ngen na chu a rem ti a ti chuan a u le lelpa chu an in nei ta a sehera zate chuan lel hne na chuan an khum pin dana anaw ria tir ve chu adil ta nge ya lelpa hne na chuan kanaw nen hian zan in chia om dun na hun kan nei don ani si a khongai takin zan in chu ka pin dana hian ria tir ve min phal sak ta che ti in ange na lelpa po chuan arem ti ve meya dirna zate chuan hun chu a chia ro zela khowar ma dar kar khat la oma chuan a u chu ron kai thowa ka u du tak khongai takin I Thawnthu Ngaihnawm takha min hril le ta che tun hi I Thawnthu soi ka ngai thla nu nung ber tur ani to om si a aron ti a sehera zate chuan lelpa chu e na lelpa athil ngen chu irem ti song ani em ti in a sota lelpa chuan phur sathian te reng mei alo ti a ama ngei po chuan Thawnthu Ngai thlak chu alo chak hle meya ti chuan sehera te se chuan Thawnthu Ngaihnawm tak a soi tan ta a Thawnthu soi tam tak zinga tlem chu heta hian zia ani a zangkhat le zangkhat chung Ngaihnawm taka Thawnthu a soi te chuan ama le a chipui nula tam tak te a chandam ta ani atto ta Ngaihnawm kan ti em o kan mi ngai thadu tak mi pa zong zong te abik takin kan meichia te hi eng ang in nge ile in riru alo tina thin in emo riru na takin an lo siam to chopo ani mei the ma se he khovela mi zong zong te hi sual le thavek lo tur anga khan lo ngai lo ula chuti ni lo se nang le ke hi kan piang don lo shim shim ani a mitha tam tak hi he khovela hian on oma mitha lo pakhat te mithalo tlem te awang in mitam tak kha yen dan khatidang lam suang che ti kha kan cha du che ani e ole zan in atan chuan mutui mang tha le phot mei ule